Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chibai vek ule tun tum chu topic dang ve deuh kanon puang don ani kan hriat thewangin tun lai hian Mizorama thil thleng rap thak tak tak tleirol pong sual truck ruk bo in sual ron poisa manga inbum na te athleng na sa hle maya kumin chu ngaya tual thana le thi chil bom ni ngaya puak te rap thak taka thina dang thleng te po soi tur om nual mai heng thil thleng te hi Mizoram chu ngaya thil thleng tan chuan arap thakin apoi tak zet zeta atuar tu tele an chung te tan chuan anat tur zia kan hria thiam pui ngei narin om heng thil thleng te hi kan phua chop ni ho lovin social media kal tlanga hretu te vek kan ni ome chu wang chuan tun tum chu mitin te kan film khur le zual theinan pong sual in sual ron le kutin thak ron chungchang topic pahni chau hi kanon thlur bing don ani chu mai ba ka kan thupuan ti fia tu tan tun hmaya khovel thil thleng hriat nuam lo tak pong sual le kutin thaka wanga boina ma chon mek tele an thil lo ton to te mangin en tir na kanon pe don bok ani heng kan thupuan kara hian kan thu hriat then khat post than pa kan siam lo na chan toy te in kanon puang tel don boka chu mai ba ka kan ngai dan then khat te po kanon soi chuak don ani then khat te tan chuan thil hriat the omamo mani ngai dan ang nilem lo te po anom mai theya chu wang chuan comment lama mani ngai dan te po ron soi chuak ula alomom hleang lo puang tranila zoram chu ngaya kumtling lo pong sual a hluar hle tunlai social media kan hmule kan hria thudeng khong tak tak te zinga kumtling lo pong sual thu hria tura tam ta hle maya heti tak maya pong sual a hluar chhota mai hi arap thlakin hria thiam po a har hle ani kan zoram hi alovan bol ho tran to em ti mai lo chu soi thiam a har hle mai mithil chik mi then khatte chuan heng thil thleng rap thlak tak taka thlen na chan chu lockdown effect kan in khom theilo hun chung rei wang le zu a hluar tak ema wang ani tin an soya chu ti rual chuan chung kwa kan in zirtir dan adik tok lo wangin kan heti zota ani hi tia soi tok anom boka nie adik na chen po aum ngeyang hemi chungchang thu hi chu mani ngai dan le rin dana da tamaila tunlai social media lar tak kumtling lo mai cheno pang pakhat le kumtling to tlangwal pakhat boina chungchang hi lo soi zui talok kila hemi chungchang a hian ami palam thian thate tangin phone call kan donga chuta an thu soi chu tlem lo ta langila kan u naw pa le mai che kumtling lo te hi rei tak anin zui to a chutia anin zui rei ta ka chuan mi pat mai chiat na mangin fa hi an lo pai tamaya tun mai na mi pa hi rui thei thil lama lo tlan ve zui to bok nen chutia fa an pai ta ka chuan a mai che chung te chuan du lovin an fanuin fa a pai mek chu ti tlak ti ran tum ta a ma se fa ti tlak hi thil sualian tak ani ve tho wangin ami pachung te chuan inrumai turin an tia chumi nuwa an pahnia an du thana ngein ruam hanna fel tak nen ai zolama tlanin anin ruta ani chung chu a mai che chung te chuan lo hrein an fanu chu motorin anon hruaya chutia non hruai nu tang chuan a mai che ril ru chu lo dang lamin police ma chuan anin ngai zon lo thu le pong suala to thu a soi chuak ta ani apong sual lo zia le anin ngai zon zia te an du thu ngeya mi pat mai chen an man thu te hi ami palam chung khat le then rual tha te hian kan hriat puin kan ril ruan na hle ani mangai na wangin zel aluta ami pa hi nei nung fa an lo ni lo bok nen tin phone call kan donga chu vele Mizo official channel te chuan thu dik ani ngeyem social media lama post aum tem tin social media kan lut ngala anin ngai zong ngei ni tirin theina post thlengin adar le tatlat mai ti kan muta ka chuan dan lam hremi kan mi thiam te kan han ron vea an ni chuan apoi ta ber mai chu a mei chia zo kumtling lo ani na tak hiania chu wangin ami pata na poi ta ani the Protection of Children from Sexual Offences Act POCSO Act hian mei cheno pang kumtling lo te hi ahum hal ema kha thil thleng chungchanga khan ami pa zok chu mei che kumtling lo zo khian do tina pu le ti thu thanga ommeka adik ani chuan malak dan chu a omma na ti in minon thrilani hean boina hi investigation kalai ni ba ka ami pachung telama tang point malak an tum ti thom om le ta ka wangin thil kal sual a ompal thil thua heng boina chungchang khol kan don te po hi a hran paim post kan siam talawani he thil thlenga hian comment tam tak kan han chiara tunlai tle rol kumtling lo tam tak te po hi anti dik lawani mi pat mai chiat na lama ankal na sa to hleya
apoi tak zetia comment chu atam hlea engpo ni se he thil thleng hi apoin atuar tu te pahni po an khongai thlak tak zeta an chung thu hi keini rel thei ani lova dani na rel tura loda tameila a thome chu mai ba ka mani loka pong sul thleng chungchang khan lo peng le lokila soitong khan tun hmaya mei se tle rol pong sul chanchin thria tura tam hle maya ni ni thum liam ta mai po khan reverend title nei ni soi patling pakhat chuan tle rol mei se kum ting lo pakhat chu damdoi manga hrai ruina pong suala chumi hnuwa soi chuak lo turin avo bet le ani ti thomte aria arap thlak tak zet ani ngai tuana ron lu thil pakhat chu mi pathen khat te hian kum ting lo tle rol te hi an eat vom ni nge an hur her wang jok ti hi ani poi khoi tu mi pa hi tlan bovin alo hu te chuan thu nei tu hnen arang theiang te ra hriat ti turin social media an post ani kha tu na hian muani le ni lo post om le talo mei setle rol hum hal chung changa abik takin tun la hian pokso an tang hlea kumtling lo pong sul tok tu te hi thataka an nun an man chole theinan the protection of children from sexual offences act pokso act chuan nasa takin man lam me kani pokso lam ho tu te chuan social media mang tu te zong zong chu kumtling lo pong sul tok tu te ni na ol sam taka an mani chui zui theina om thei konga film khur turin ni puite min ngen mol mola kan zom po atha hle mai he thila hian kan ngai dan lo rol le talokila mizo te hi mual pho hlau khongai nanga nam kan ni wange thil sual ti tu te pong sual tu dik tak nia danina puan to confirm to te hi tu na hian an chanchin te hian tlang au puin formual pho ngamila akhotlang angpo kan mual pho don ani poin thu dik tak alan su theinan le nakin zela po mi puite kan film khur le zual theinan pong sual rap thak tak taka thlen to lo nan te thil ti sual tu te chanchin han vordar sakna sangamila ti ta hi ngai to na ron lu dreng mai chu ti rual ro chuan mi puiten kan hria tur poi mo tak ni lang chu atuar tu ni soi hian atuar ngeim a khoi tu ni an pu te hian an khoi chhengeim ti te atu zo khinge dema dem lo tu ti te po thlia thiamila thudik tak hriat masak phot tum thinila chu kot point hriat china tum masak berte jinga mi ania thil ti sual lo tu zok threm hi ko tina lo berte jinga mi ani soitong khan pokso dan hi a khau em ti kan hria india hian meichia te ven himna dan hi a khau to in an stick ema hemi konga hian mi pa te po hi thanghar ngai mai ni lovin kan film khurtel alowan ngai to takem entir nan meiche pakhat chu mi pat meichia na lam hoi zong in lo fia minamo pong sual tumna nei chung hok lovin mi pat meichia na lam hoi zong in kut lo tho taila tum lo dewin pong sual tum khes kan or le dei thayani chu tiang bokin meichia te po hian pong sual khes an or ve thei tho ti hriila I film khurtlang ram sang te ang u soitong khan mizo te hi khongai nanga nam kan ni wange ni danin thiam lo achan tir to te chu kan re bo pui mak to zel ni na langa apoi hle ani pong sul na thlen zel lo nan awareness thata kan mamo tak zet ani chu chuan kan nakin hun zela poi khoina ra thlak jok thleng thei tam takte ati ziom pha ngei rin om tun la ya mei se tam takte chuan mi pa te chak lo na la yang hre to ema chu tiang bokin mi pa film khur tok lo te po an tam hle ani tin nu le patam takte po inen fia kan ngai ni na lang kan in chung khuran yemo keimani kan niemo kan tu le faten engki man soingam na tlak nin kan in shem ti hi in zot non foila avan duam done kan in chung khura nu le pa kan niemo nula tlangwal no pang kan niemo kan har sana to thinte kan soi chuangam tlat lo chuan Indian actress Nina Gupta na thil ton ang hi Mizoram a po hian a thlen mai hlom hle ani actress Nina chuan engthil nge ton hi ian share suak lok teang India ram Bollywood milar te khovela tunla hian thil maka thleng mek zel tila kan ti dik mai na rinom Indian actress lar Nina Gupta chuan atlai rol lain mi pat mai chet na lam hoya khoi chet ani thu a soi chuak tamau mai le he tong kam hian internet lama soi zuel ho hlea he thil ton hi ama chanchina ziana biography ata langa he thui hun rei lote chuin a viral zui ti hriatani a chanchin ziana lekha bu title Sach kahun towa actress Nina Gupta kumsum rukpan hiu pa chuan atet lain doctor le puan thui tu ten mi pat mai china lam hoin an khoi chia ti asoya athil ton lung chia thlak tak chu ale khabu a hian a ziak langani ama soidanin achunga thil thleng duam lo takawang chuan a hlau thong tak zet ti asoya engtiang poin na ti ma sela
anu ero hrilatum hau lo ni na soya anu hne na thil ton chu soi chu ka ni chuan ama jok thiam lo an chanti rang ti a lo thon wangin a soi chuak bok ani a soi zom zel na chuan voi khat chu auna pa nen amit na en tir turin doctor an pan ti soya auna pa chu waiting room ma thu turin an hrila room chunga doctor in amit a en dik lai chuan mit nat na ne na inzom na nei ho lo a tak sa peng dang doctor in a khoitel ti ta langa achunga thil thleng chu a hongoi ngoya ina thlen nu point room ma thu in amit tuet lana sa hle ani ati doctor chuan voi eng mozat achunga che dan chu achun zom ti soitel bok ani doctor ba ka hian nina gupta chuan puan thui thiam chuan hur her zong in a khoi ti soi boka athom no thui tur measurement alak lain hur her na lam hoi na khoi ti soi chuak ani henga chunga thil thleng zong zong te hi soi chuai chuan ngoi bo pui mai a thlang ta zoka achan po anuin ama zok chu thiam lo chanti rang ti a hlau thu soi langta ani tuna kan siar zo ta ka thil lang chiang em em mai chu nina hian achunga thil thleng hi rei tak zepin a soi chuak ngam lova achan chu achung te arin tok lo wang le huai sen na anei tok lo wang ani chu wangin thil dik lo thil thalo eng po hi tu chunga po thleng pal thei ania chu wangin du lo chunga kan chunga thil sual ti tu te chu zep nei ho lovin kan chung te bula emo thu nei tu te hen emo hril ngam thinila chu chuan sual na kan do na konga min pui nge yang khing te khin na kan chiar chu te khi zoram chu ngeya athlengang ti na ni lovin mi pui te atu te mai po hi kan film khur zual theina na ron chiar chuak kan ni e topic pahni na le ato ber na ni bok chu lo chiar chun zomila kutin thak in suaron chungchang a video nen lam hu tur tam tan hle tuna mizorama thil thleng tam tak zinga hian kutin thak in suaron chungchang mu tu le hria tur tam ta hle maya kan zoram chung ngeya rol thar kan ti don nge tlangwal kumpling to kan ti jok don in suaron na hluar chho ta hle ani chu mai ba ka kutin thak ti thom hria turom zo zo boka awa poi te lu lem anin sual san han sui chiang don tak takila mani kuang lo kan noremo midang te boina in rolanga te min ngai let a hlawom bok sia a tu te mai po hi tuilai rap tok vel lekin kan om mek ni berina lang kan tun lai kho vela chung ko tam takte chuan thinrim engang ma ila tu chunga ma kut thla kemo kut tholo tur tia kan in zirtir mek laya hetia mani mi zo puite ngai kan an sual ron thom hria to rom thin hi chu christian za za in tinara ma thil thenga tan chuan a za thlakin kan ma huna thim chho tan hle ni poina hria tani in sual ron chungchang hi han soi ma sapotila tun hmaya rickshaw driver sual ron ani chungchang ala le ta hle maya he thil thleng hi abul thu the chiang lo maila post tam takatanga alan dan chuan tlangwal pahni te chuan an kaldu na mun thleng rickshaw chu mangin an kaldu na mun an thlen nu chuan rickshaw driver hian an chuan manadila ma se tlangwal pahni te hian pek chu soilo rickshaw driver hi an soi sakron ta ni nan soi ani hemi chungchang thua hian soidan chi sang sang oma a video adan na sat em awangin a mutu te thinarima rickshaw driver chanchang mi tam takte chuan comment nan pe hielani soitong khan he thil thleng rap thlak takhi enge an boina dik tak hrelem lo ma ila kuthial thlakin an soisa chuta social media video the darani boka dan hoya chuan thiam lo an chang to ani achan chu tharum thona atel to tlata wangin reilawa mi sang chungin an komena chuta an soitam jok te chu an chung kwa in en kol dan a fel tok lo wang ani nge yang tin a khoi tu te chu an dem hle ani nie chung ko din mun hi ai nang lo hle a chu tiang pokin kan khovel changka na hian adik lo zongin min hruai time ni ti te po ngai tu na ron lu rum mai khing kan soi zo tak mai ba ka khian video dardang soi tur po aum nualani heti tak maya kan zoram chunga sualna pungta mai hiam maka mithil chik mi mithen khatte chuan hetiang thil a thlenna chan chu chung kwa kan din hian ko khrana tangin christian chung kwa din kan tuma kanin chung khura ro kan thla thlam le sia chu wang chun sualna pung lo theilo christian chung kwa hi manin chung khura ngai din turin bultranila chu chun ko khrana apar chu tiranga khotlang thlengin sualna lo nep donani antia nie adik khop mai ma se tuna kan din huna chuan chung ko tinte bulin tran thatti ra har mel to sia engtin nge ma kan lak ta kang le keini chuna chan kan hretam lem lova ma se awareness in zirti na hi no panga chawni lo puitlinga po hian nei tamila ma kan so nge in kan ringa engtin nge awareness kan nei ta kang veng tin khotin hian information mic kan nei de uveka information center atangin akha tokin
awareness campaign nei hi ni theisela chuta chuan midang te chunga thil poi tak thleng theile kan nun ti che thei thila thlen lo nan film khura tul ziate thil sual kan ti hmain second ni tal in ngai tu non ngai ziate khotlang ti ming che tu ni hlom ziate thil sual ti tu te hrem theina dana nat ziate thleng hian khotlang huapin inzirti na hun nei theile chuan thil rap thlak tak thleng te po ati ziom pha nge yarin tuna phei hi chuan dan hi khau to ema kan film khul le zual awan ngai te lulem en tirnan i huat tak mi hring nen in loin ma chonta iti dikemo diklowemo atuar tu zo khan ilaka complain FIR a thelu thlawani chuan thiam kan changemo changlowemo mol phone in min zoyenga chu kan dam chung nun ti se tu ani thei tlatani kan ho saimo re theiemo tuma dan chunga leng thei kan lova keini chu soilo khovela mila ber te po dan chunga an len lo ziale hremna an pum pel lo zia chu kutum manga ezong McGregor thuthang mang hian hian ta langlok te ang UFC lalpa ti hiala an lo soi thin in nek thiam le rorum ve tak chu akutum man lo huna amana wangin boina ma chondon tareng mai Italian DJ Francesco Facchinetti chuan inrin liam ta khan rom khopuya ama kut thak tu nian soi UFC star Conor McGregor laka danang takin thu boye thelu ti hriatani CNN report in atalan danin DJ Francesco Facchinetti le aloyer te chuan tholeni liam ta khan thu boyan thelu thuan soya he thu boy thelu ni chanpo khovelen he mi hring McGregor hi mi hlawomani ti an hriat theina na ni tin DJ Francesco chuan soyani thu boy thelu nge ni thu carabinieri police chuan thu chu siamin an ta langbok he thil thleng duam lo takhi Saint Regis Hostel a thleng ni in Francesco le apol te chuan party chu asan an tumbek ti hriatania maserin lo tak main McGregor chuan DJ Francesco chu kuta thak zuya anhar le aka chunga te hliama tur ti an soibok Saint Regis Hostel representative in CNN a hildanin hotel thu nei tu te chuan police te an thopui thu soin thil thlen dan kim changlan na CCTV footage po an kuta hlanani to thu an ta lang bokani Italian DJ chuan kutmin thlak chu engma thamani lem lova ma se he thil hi tu te chunga po thleng thei ni tlat ka thiante kanupui le midang te tan McGregor chu mi hlau omani ti na soya hei wang takhian McGregor chu dan hoya a khingta ti soi bokani Facchinetti nupui ulma faisal point hotel a thil thleng chu amit ngei na mu thu soi ve boka mani lok to khan VMA awards semna hmuna McGregor le rapper machine gun keli te chu mi pui ma an loi khak boi le to ani ati he thil thlen nu hiam UFC legend Michael Bisping chuan McGregor che dan moi lo tak chuna takena dem thu chak chuk ve ngal boka akho sakdan chu aza thlaka ti thu soin nakina chuan McGregor chu fiam thu thonan an man mai a hlo thu soi lang nge ani tuna kan chiar zo taka thil lang chiang ta mai chu kutum hi a man lo na tura kan man hian boina na sa jok kan hek chuak dai thei ti hiani soi tong khan eng thil po lo ti donila chu thil kan ti ma chuan mitin mai hian second ni khattal in ngai tu thatna hun kan nei vek ti hre thar te angu tuna ka thil ti tum hi ti ta ila ka chunga enge lo thlengang kanun ti chetu nge boina ti chuak tu kani theiam tin voi khattal i ngai tu chiang ma sathini la chu chuan dam chunga in chirna lo thleng theilaka min hum don ani tuna kan ron pon chu tak zong zong te kha in ti mual pho tumna lam ni lovin mitin te kan film khur le zual theina na ron buat sai kan ni Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te in zawaya chunga kan lo me